Sweet Night Kim Tae Young Fanfiction Chapter 3 Hola chuan kan omle chap to a kavan phur tak achan chu result an pang to dona kate hi winner di don ti ka chiang zaili lama na na chuan ama tlukian omlo re reng a othum deuh lam nal ru riau si hi ama ti te tu ni hlama fan rai asak phei hi chuan kalau fil veng veng zel engtika emu chuan hlamin la phwa sak ve tur thu te asoi khamale kan mi mol pa hi atelin technique ania result chu an pang don ta host chuan tuge pakhat na nia kan rin audience se chumin zot vela lisa le te hiang mingin na khat ni e pakhat na an pang ta kate nge ni loman te chu an donga kim te yang hian ice cream min le nge nga yang chuta te chu achaklum nan special item nei turin an ngia tatlat maya an tur na satem wang chuan an nya lui thei ta big lo stage cha chuan ama chavin guitar kwa chungni thu a light chuan ama a focus a avan mil chatak em ka chan pa hi chu chuang ve thlot a shat lai chuan ka soi du chuang me lawa ama hi cha a in ti tok fakle chuan hi angai lo re reng a o an thian khar khara tuna kalarun saktur hi hun rei tak chung ka lo du ruk to tana ka phwa ani a ka voi khat sak swana turani khongain uluk takin min lo ngai thak sak donia ama tan chuan ka hlani te chu azam me le mai voi khat ma nervous taka umlai kalam mungai lo test tur pakhat ma azei lo pon athoveng em renga homework ka ti lova an shem don pon anui hauring theizel stage a voi tam taka perform to a confi em ring chin tun chum chu enge mo sha ni atong te chu aba nuai in ka sha no pang ho chuan lisa chuan en chupa an che duala lisa chu lai mel em in lo oma nilo he pa hi ka holutuk katana la phwa atum thu te a intiama mase a chan chaber ne na thudiam po ti lo tling lovin so me chia barbie ang deu ta son a phwa le simo kasange mai avan chak don lo tak chuan lisa chu hun rei tak alo du to mo chu po chu ka ne na chekni zepa high school kan kaltir pon min ho ka star pon ka shil vexia avan phakar tak ka thin rim na chu pui takani ka benga chang nyan khu a chwa khu thotin ka sha te chuan guitar chu apera azai ta kate yang o chu amoi tak zetani ni e azai thiam lutuk a onal lutuk wang hi amni niang ka thin lung hi an vong vong mai ala thutin reng chuan min te na vong vong mai ti em hian ni mo te yang hian lisa hi lo du asak chu zung chuan a thin lung le ti tak zetina si chuak ti a shan ngoi ngoi a mela chuan chu mi chia adu na chu alo lang chuak hian in ka sia asak zo chuan a tho haka ri lo te chung chu ho chu are duk thei ti chuan lisa chuan kut arun benga bidang po chuan an ben chun zom ve ta tliara mi zong shat lain te chu a mi che du ma a in puang ta tuna chuan kabula ring chin min zui kwa ring chin tu mi che mel che tam takin an ngai zon em lai puwa kabula min ti boy tur reng thang jok tu ngai zong re reng a boy pui lo nia ka ngai kata big liao ni ka lo sha chin kha tuna chuan lisa ta ani to chu ka ngai twana wang chuan ka mit tu chu aron hnaya ka khom mu te chu aron fia lo raya kamal phang mai don ka sha ta wang chuan ka tan chuak wata ho mai ka tumta a get bula chuan sar hi kara alo oma he I ho mai don mi a ka nom sam cha lawa ho mai ka du ngati nge I cha em I mela dik me lo ka va thang che angai lo ka cha lom ko ho thei mayang ni lo ka va thang che tirunga chuan nang mai ka ho tir thei lo che ati deuh tla ta wang chuan ka nya lui ta big lo ke ho thlen chu ka hu phur ve tho akara chuan ka chuang ta a ho kong tlan chuan min betalo kalom zok dai ka chong pe ri hlol lo khale chen ka lo du em in akarin min thla ho me ka lom tur ka ni te reng nen karil ru ero mundanga dai thung kan in kan thlenga lom thu ka suya kalut tlang hala karuma kaluta khuma chuan ka buk ngal nok kanu chu aron chho wata mi hi chu angai to chin te bui ivaron ho ma ve te chak kan lo manga karon ho harang idisia nu engmani lo ko mudu bui tingai o chu icha em te yang chu pakhan na ni lo mi ni lo nu engmani lo go chaw dewa mut ka du a bui inu ka ni hi engkim min shil thenia kan hunga chuan arung beng thak thaka ka thu chwa ka kanu chu ka kwa thlapa chuak em in ka chap ta hom homa engwanga chap ngut nge ka ni le ka she thiam to big lo refe chu ka chapa ka thol hwa in kisia
ka chabang ta a le bui ege thil thing soi to ro le nu ka shi thiam bik lo englo nia te chu ngai te bukin pakhat na ni le a chu te chu thulong amani chu tigi hete omsi chuan nu I o te hian mi chedu lo nei renga chuan in tin I chan pain mi chedu nei chuan lompui zok turin ni lo mi ti boy reng lo tur chele ngai zong te nei ve turin ni shil chin kha nia nu ma se ege ma se I te khan lamin phwa sak tur thu atiama chuan chu po chu ti lovin chu mi cha chu phwa sak le sia ngai zong nei tura ka shil pon min ti boy tur te la ka bula reng tur thu le bial nu nei po a pe lo thui min chang china chu waring ga chuan mai cha sha thiam lo mel fe chuan ka nu chuan min mela nu tingai sha thian thei lo kimte yang hian min bum ani hi ka chan chaber amu ka lo ti min bum cha chara ka tan chaw om tur thu le ngai zong nei lo tur te soya bui mi zong zong in du te chu kan nei thiang ve ka lom te yang chuan do te shil re re hle nem che thu dik ala shil lo mai zok che lom ma se nu ke chuan eng kim ka shil ma saber chin se I chan pa lim na chu I lim pui mai tur ani don lom ni nge nia a lim na thlin tu chu nang mai ni lo wang ni lung oi lo zok kanu chu ke ena min lo mel ru na eng tho am je nei lo nge mo sui le a lim na thlin tu ka ni lo wang ka lung oi lo mo e ye chu am zia ni lo kanu soi tum hi ke hian kimte yang hi ka du mo oi te ulo lu tuk oi om lo lu tuk kan mi mol man tlak lo hi ka du anga mo kanu hi e ye mo shat le nu ka ti wing chata kanu chuan erung bola ngai thu soin min chuk thlak san ta a in thak pa in thak ta lo chuan khuma chuan kamumeng kara atlai to hle thil tam takaril ruwa alo lu ta ka in ngai to boina sa hle mai chuti lai chuan ka har zoka in hnuaya man mo fe in ka chuk thla a nu te lo lut ko yem lut nang ti ge ni engman ni lawe ngati nge le function zo hundai to sia min ron tlo ho mya lo le ko omlo ti po shi lo ni shim shimang tel lovin atlai big ta hle mai nge nia lisanin an chakan lom zok nge anin de chan ni an lom zok karil ruwa chuan ngai twana mak pui pui aronin lar zu chuta tui votin ka inbwal taringot chopo e lovin ka ruma ka tom char char atuk chu class po ka kal pe lo ma se exam ani chho mai don sia class kal apoi mo boxi pe lo tak chuan ka in siama te chu class kal tur pon min ron som lo school kan thlenga an ti tui ber chu nimin thil thleng chung chang kha ani te le lisa po official takin anin dei to ni hmel class lak te chu wa hanin nom ti reng em kanu thu soi kha ka ngai to neu newa kimte yang hi ka du lawang ni e ka ta big liao liao ka bula reng chin min ti boy reng chin chandang nei lem lawa dun deuh chot hlim na a kanui puya lungai nia ka cha pui chin ka hlim lo le shi ka ti la nya ka kyanga reng chin ka hlim na mi a ang maya she ngai lo no pangchia ang maya infiam kwala har sat na ka to ero chuan puitling taka min chen fel pui le loi chin tu kha kimte yang kha min chong pui tu anom to wanga lungai mai kani ni e in siam chat ka ngai ni hi te kyanga kha ngaya ka lo ne man lu tu ka nyang ama a ka lo in nga zia te ka shi chhuak thara ing tiklai pun ka ta na reng thei big don lawa he hi in zir na hun chatak anga ngai mayang lan sa e mol chu ka hupur ke ma te tol ka ni dona ni danga chuang ka kalsan dai pon min ron zui va chin khania ngui burin mani in ka chu a lisa le te po an ron in zui duna kanin mel chiang e mai aron nui deu saka ka chut na lam ron pan tu mang deuin an oma ka ngui lu tu po zia deu min ho aron lang thuta ka bula aron chuwa klau nui var ka hoi chuak le chu te le lisa chu hundanga an lo chu dai to ka nui mel chu aral ria ya ka thil e po tuilo ka chokwal vel mai ni min ho chu ati ti siama avan fel tak ma se karil ru ka pelei theilo kum tam tak ka lo du ruk em to athil ti apyang ka ngai ven reng chin a mel mutu runga da thil a thlak tak ka ti pha fau to na nge mai kha ka bula lunch e in ati a ngati nge hlim tur ka ni lain ka hlim si lo he ka tan advantage chalu tuk ani lovem ni atana nel takle angai na ni thei tur ka be hun tur chu ma se chu tilam re reng chu karil ruwa si lo ka sir lo ka mi pahni chu mel cha em te pahni chau lo chu karil ruan thei lo lisa chu anui har renga ni e table kha chu anuam chin reng ani kepo abula khan tianga hlim tak khan
lungai na zong thengilin kalau nui ve to chin ke hi ka thik ti na em ni teu lo mai ka thik lo thil in thla danglam thu thian min chon em wang mai me ni te yang te chu ka best friend alom ka soi umja chu ka best friend ani chin class kan chen de chep ti chuan te chuan min ron bia a mina voin chu horwalila te thu ta nge min som te thut ni ka chan mai lo wang chuan sha thiam han zet hian min mela kaman lo sanin thil ti tur kan ya ing thil nge ka soi kha ing ma ti tur kan ni tap si lo ma se ka ngei lom nge chuna hlim takin lisa bula uma tuna min ron som le thut mani in ka ho pha tak na kha hunakal zela example ka ni che na dang to miss po achula zawa sarmin ho po arankal to ngai lo a omlai kha chuan dance kan e dun sia a kalung leng lu tuk po kha zia ve via wasin tuna chuan mani tlong kani to mai kimte yang hi ka ho tak zetani bial nu nei wanga mani cha chibe te han thlau thlak mak mai chu chuan ami zia po a in lakul vel to lu tuk no pangchia angmaya anui vur chin te kha mu tur awang sota atlan kwal chiam to ngai lo ngai zong nei wanga ti em in lak pui tlin kher bial pa ka nei ve huna a shivya wang ho pui tura min som hun ber chang phei kha chuan biak po kanin bito ngai meu lo example naktuk lok anita chan ka kom ngai tak lo awangin le khazira ka in sorbinga ka thil ngai to ngut tur le kalung leng lu tur ti zia omnan le kha ka zer chiam chin chu wang chuan example chu ka phur lo viau ke en non thuak ka exam ma zan hi chu mut ma ka du china wangin ka phone ke en zoi ya da ka tum lai tak chuan aron ri thuta ka du ai man ka chang le ngal hello mina enge ni te thuta te iwala rang ve kol be se nim ni ati dan khe chu ka ban nge o hei kol pui mo to ka lo changa ange om chuan ka nge om ve thiam mai a ani chu e opa min ho em ni ta deu chuan enge mo shat le kanin biak ve chuna ka thina tirim tlat oni e soituri sha lo chuan da vatro min nun ko chep to ang ka o chu anil omission lo khopang thin chiat akai tho phone le lama tang chuan thodeu hakri ka sia a angoi deu wanga ka thin phula chuarang em mai le ngal tunai chunga tinge mo hetia ka om cha mai ni mina inglaunia kangai che a tuna khan igi ki te hyang khan soi min ngai tho soi mo ko oi thelo ti khopa mal le ama ngai em in min siam nuwa min ngai tho soi le a soi mai tur po ka shilo ka ngoi renga ani naktuk exam tura chadabini ti donya o mutuile engma po ka soi ve ma cha da ya phone chu ke en wanga thok kala ham phone man chung zong khan ka chan zia ka shi chhuak chia ke pon ka ngai chete ka ti deu sapa ti khan chapter 3 chu alo to bleta ngai na min ti nge ka be se chwa min law share sakula kalong mutang chapter 4 in law hale cheu donya